Tunah hian Novotel ah kan thleng chiah a, hei hotel thlenna hi changkang khawp a New Town ah aw hei singsa nual a hei. Kan room te kan tih fel ang a, room te kan tih fel hnuah hei Joy a pawh chhunga pawh chhunga te hei kan thleng a, Novotel ah an thleng thap dawn a ni. Tih fel hunah a rawn in report leh dawn hei ka room partner tur a ni hei ka hun chhung nen hian kan in partner dawn a aw hei what's up bro man tawh five star hotel ah chuan thosin tam khawp mai what's up bro man enge zuia i hmuh dan han sawi ve teh tunah rih chuan kan la lut chiah lo a thosi tam khawp hei ni leh a building vel i hmuh dan hi enge building chu pui lutuk pui lutuk a rap a rap awm zawk alawm le what a good building maw what a good building aw hei Hei hi ka partner tur ka room partner tur val hun chhunga What a very very swimming pool hun chhunga a nia chuan an vlog tak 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 dawn em YouTube video te siam ve dawn em YouTube channel ka nei ve nghal dawn nei ve nghal dawn pawimawh kha ka aw dai parema pawh hnungah pawh kal a hei thil ka ei chak tawh kei chu maw rin tram tawh mi aw sar sar mawi zual pawh e tui chungah te kan kal hei changkang khawp mai parawa Aw hminga ball te aw yo man te aw aw ni ka lang ve duh tawh te chu ka lang ve tawh aw hei pawimawh ania celebration tur anih kha ka celebration hian hun chhungan hei an room key unboxing dawn ani aw wuii room unboxing room unboxing hei kan room ania tur tunah hian kan room ah kan lut chiah a hei chhungah hian room mate a aw chuan hei hi Chuan room ah kan thleng chiah a, room vel kan lo fang nghal dawn a ni. Chhungah hian lo kaihruai se, tah khan enge awm le chhungah le, enge awm tah khan locker a awm a, lehlamah khan khaw hawn thei lo mi nia hawn thei lo ni ang hmun dang ka en leh ber a tang ni kha five star hotel a locker tang. Aw tlem hi enge awm kan en leh ang e thawmhnaw dahna thawmhnaw dahna te ha innawh na maw aw innawh na te ania bathroom lam te kal ila bathroom lam te aw e enge ka kha hair dryer hair dryer te ania he bathroom a inbual tur pawh lang tlang thei ni toilet hei Nia, chhung a ni Germany return lam a nia ni kaihruai zel dawn ni. Ka paih tawh la. Enge hetam khum lam te ehe double bed ni tlat mai kan mu dun dawn tlat mai a chhung a nen hei heta chu ran nuam chiah lo pheikhawk nen chuan nuam khawp mai a hei chhung a nen pawn lam hi a view hi enge an kan en ang tenth floor ah kan awm a tenth floor ah aww. Khu Ibis Hotel khu hmai kan thleng thin a East Bengal a awm ve lai khan lemon aw ho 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 khu view mawi khawp mai Ibis Hotel te ania thleng a hei chhunga nen roommate a ngaih awm khawp mai Calcutta kan let leh ta I am Calcutta I am back kan ti dawn ni kha zawng kha ni se room chungchang leh kan thlen vel chu chuan video hi. Ah kan rawn ti chhuak zel anga chhung nen chuan hei hetlai chhung nen hian ka rawn ti chhuak zel anga video chuan kan inhmu leh theuh dawn nia peace tih ka tia tuna hair dryer lo khalh mek a ni five star hotel ah hair dryer lo khalh char char.